Arithmetic Progression AP Class 10 Chapter 6 kan zir dawnanga tun video hian kan thriat tur poimo tlang pui kan soyanga achaw dan chu video danga nikina kan len thriat ti le dawn ani AP kan ti hian Arithmetic Progression soina ni chun Arithmetic Progression zia chunge ni tang number mumal taka inrem khom ho hi progression tinan soi thina chung progression zinga chuan number in dot te in thlona an vek hian chung ho chu arithmetic progression an ti thina ni zia chu number masaber le dot tu in tam hlena kha kanina le pathumna in tam hlena ne anga tikhan ankar kha ainang chhozel dona ni hela example 11 taila 2 5 8 11 te hi arithmetic progression ania achan chu 2 le 5 in thlona te 5 le 8 in thlona te 8 le 11 in thlona te hi 3 vek ania ainang vek ani number tin te in kara ain tam hleina hi ainan vek awangin hetinga number in rem khom hi arithmetic progression an ti ni chun hemi biga hian 11 nuwa hian imaginary line dot kan da hemi zia chu 11 nuwa hian number dang ala zela kan ziak lang lo mai maya ala top lo ani ti en ti na ani chun arithmetic progression changchang kan thriat tur masate lowen le taila pakana chun 5 11 17 23 kan ti te hi AP ni ti kan thra thiam mai tur angai taila chan chu anin thlawna khin ang veka 11 atanga 5 pai chu 6 ania chuan 17 atanga 11 pai po 6 tho ania tikhan 23 atanga 17 kan pai point 6 tho ania ain thlawna nan veka wangin hi AP ni chun he AP a hian number ho hi 5 te 11 te 17 te 23 te hi tram an tia ti chun helai AP a hian tram pali kan nei ti na ni chuan tram tin te in thlawna hi ain zan vek kan ti to kha an difference ania in thlawna hi ain tam hlena hi difference kan tia chuan ain an veka wangin common difference kan tianga chuan tram ma saber first tram soinan hian A1 emo A emo kan mang thinanga chuan common difference soinan achin chianan small letter D kan mang thin thung don ne achung example atang khian first tram A chu 5 anianga common difference chu 6 aniang 6 ani chan chu ma kan chei tong khan 11 atanga 5 paite 17 atanga 11 paite 23 atanga 17 paite hi 6 vek ani wangani chunela hian n tram of an AP kan neya n tram kan formula tangkai turani hi n tram kan ti chuan an in kan ziak thina hela hian kan thian ngal tur chu an ti zia chu tram zung zong ayo tu ni dona tram somna te khalo soidon taila 10 tram ani maya 10 tram a chuan A10 kan ti mayang chuan tram som ni na zong ro te ti ta sela A20 kan ti le mai don ni n hi anwai kan jiang hian tram zan na nge ani ti lang tu ni chuan an formula hi A plus n minus 1 d ni ya chungam zia chu A chu first tram kan ti to a chuan n atram za ta 1 kan payanga common difference nan kan multiply don ti na ni annoya example lo en le taila find the 15th tram of DAP 3 7 11 15 ti kan hmuwa ta hian tram pali min pe a mar chu som pangana zong ro min ti ni ti chuan ma sabera solution kan hmuang hian AI a 3 kan nei thaya first tram mi 3 ni wangin chuan D hi 4 ani tonga 7 atanga 3 pai hi 4 ania common difference ka 4 ti na ni chu chuan n 15 kan hmang a som pangana kan chan dona wangin ti chuan formula kan han ziak le a n equal to a plus n minus 1 d kan han ziaka
ti chuan an ayo kha kan da ta ni an value kha so pangana kan zan dona wangin a15 kan tia chuan a ya 3 te n ya 15 te chuan d ya 4 te kan da lu ta chuan kan simplify a topa 59 lo chhuak ta helai ap min pek 3 7 11 15 ti hi ziak chho zel ta ila a som pangana chuan 59 hi om don ti na ni chuna to bera chuan n tram from the end l minus n minus 1 d kan na ya n tram from the end tiam se chu a top lo matanga chira a tram in sa na nge ani zong ro tiang chi a top lo matanga chira pangana zong ro a top lo matanga chira som na zong ro ti te khala om thei ta hi n tram pa na kan thiat pol me lo tur ania helaya small letter l hi one ang deuh hleka small letter l ani ti khala ushela l hi last tram soina ni anung berami tluk pui zel tur ani chuan example lo en hal ta maila find the seventh tram from the end of the ap 5 8 11 14 and last tram 197 oma hemi question am zia chu ap kha 5 8 11 14 kan ne jek chho zel tera topa 197 omanga chuan 7 tram from the end at the wangin anung lama tanga chira apasari na mi songro tinani chuan elaya 197 kan la atop berami el kha kan thirang tu chu last tram tinani a kan lo ziak lo pala chuan d value chunga yang thokhan kan zong lenga 11 atang 8 kan painga 3 chukanga chuan enaya chuan 7 kan mang leng 7 tram han jana wangin chuan formula we have n tram from the end chu l minus n minus 1 d nia the chuan enaya 7 am ta dona wangin 7 tram from the end kan tinga elaya 197 minus n aya 7 aninga 7 minus 1 into 3 chuan 179 alo chuak ta ni ka kha ato bera tanga chira apasari na 179 kha om ti na ani